ka channel thlir tu le ngai thla tu song song te in zawa in che bai le vek ule ole tun tu ma chuan kan thiat lar em Nokia company hlawhchham dan kan en ho don ani Nokia hi kumtam tak chung chu mobile phone khawvela hian a ber lo howin khawvela brand lian ber lo ni to thina telecom le digital infrastructure lama khawvel pum huapa ma hruai tu ani kum sang khazakwa somkwa pariat atanga sang ni som pani thleng khan khawvela mobile phone hral tu lian ber ania ma se company ina thlukna thalo tak tak a siam thin te chuan Nokia chu chiatna khura hruai lut ta ani kumzabi top lam khan company te naw tak tak pani Apple le Samsung ten Nokia chu alal thut khlenga tanga pai thlaturin anon ding chuaka tuna chuan Nokia company hlutna dollar billions ani somnga chu dollar billions a somli aya claim ani to a kumsang ni pasaria phone million zali somruk pathum thon chuak thin company hian kumsang ni som pathum khan million 4.4 chap athon chuak to ani Nokia hi company tam zawkin engtiklai poa anma chhon thin thanga atlulu tani Nokia company chuan thil chin chhuwa thar le siam chhuwa thar hi atulo ni in a hria chu chuan an market share chu a hnong don lo ti an ngai tua feature danglamna te naw tak tak nen product an ti chhuwa chhun zom zel ani chu wang chuan hun le technology inthlak danglam zel chu an phave talawani Nokia company hi kumsang khazariat somruk panga khan Frederick ate Adore ate Leo ate chuan andina atnu kumsang khazakwa somkwa pariat atang phei chuan Nokia chu khawvel puma mobile brand hlawhchham ber pawlah soyani kumsang khazakwa somkwa pakwa top lama chuan Nokia hlawhna chu billion lila ya akai chho ta ani kumsang ni pathum khan Nokia chuan an mobile khal chuanem ber ni turin Nokia model 1100 an siam chuakani mase company dangten marketa mobile phone mangtu tetan thil siam chuathar ron putlu tumin thei top an chua Nokia ro chuan an thil siam na number cloud 9 an ti chu ala buai puyani chuwang chuan Apple company siam chuathar iPhone chu market aron lar chhovat rengani Apple nena in el tur chuan Nokia chuan thil thar iPhone killer anti chu anron siam chuak le tak miuk mai ma se chu mobile market nasa takin a hlawhchhama Nokia atlak chet pha Samsung le Apple te tan mobile market thunai turin kong a hon sakta zawk ani kumnga atanga kumruk chhunglakin Nokia chu nasa takin athlachhia a market share atlatniama kumsang ni le som top lama chuan market share anei claim to hle ani kumsang ni le som pakhat khan Nokia company chu atopa Microsoft chuan aleita ani engwangin nge Nokia tluchhia mithiam ten Nokia tluchhia chan then khat an tarlan te hi lo en ho ve ila pakhatna kan tunlai khawvel nen a in mil lo khawvelin smartphone lama hoito lain Nokia chuan atlo zia le a chiat har zia ate chuan an in ngatin an la chuang ema chuwang chuan mobile technology malam hun chu he an feature phone in athunun don ni in ngaya he ngai dan diklo hi atluk chiat tanna ani Nokia hian Android update a hre hle a chan chu Android hi mobile industry malam hun ani arin lo wang ani a customer te po in an ngai ven an ring lo ani chuba ka company en call tu te chuan touch screen smartphone hi thil tula an ngai lo ani hengte hi Nokia tan chuan hlawhchhamna ani ti achiang hle ani mobile siam chhuak to company ten smartphone siam chuana konga thei to ban chua lai point Nokia chuan a ring ala ti khau hle ani Samsung chuan reilo te a Android based phone man klom le man olsam QWERTY button layout manga siam anron pholang ta customer mamo an thlirletna an brand po market a langsar ta le ani panina Microsoft offer khokhat laya mobile phone industry a mingthang tak Nokia chuan
market a halal thluthleng a hlawta ka wangin a handset sum dom na chu Microsoft ne na hral angai ta ani khovel puma Nokia market share 50% atanga 5% aya claima atlak niam ta ka wangin Nokia hlawhchhamna chan chungchanga hian soisel na atam hle a tluchhia tension ber pakhat chu Nokia in khovel changkang dan mila a inthlak danglam theilo wangani pathumna market strategy thalo tulnaya company strategy hlawhthling ber entirnan Apple company kan en chuan company hian product rang atlangsar ngai lo ti kan hmuang chu ai chuan company hian a product portfolio omsa a product thar ada bel zel zawkani Nokia market strategy chu a hlawhchhama brand hming rang nei model thar rang N series E series thil dang tam tak ti chuatuma chu chuan customer te du thlanna konga atibuai ani Apple company kan soi chuan iPhone kan mi thla a Samsung kan soi chuan Galaxy kan mi thla a ma se Nokia ero chu tiang ani lo palina insiam tha a in upgrade le turin an muang chang lutuk kumsang ni pasaria Apple in iPhone a hral tan khan Nokia hian harsat na lian tak atoka atopa chuan Apple le Samsung laka an market share an hlawta ani kha chuwang chuan Nokia chuan an strategy thlak danglamna ngai ti an hre chuaka smartphone thar an ron siam chuak ta ani ma se chuti lai chuan Samsung chuan a hmun alua to awangin atlai to ani pangana inrin tokna an nei sang lutuk Nokia hi kumsom pali chhungzet chu mobile phone lama market mahruai tu ani market share 70% aneya mobile phone zuar tam ber ani bok company hian an brand hi an da sang lutoka mi te chu dora an napung khomanga Nokia siam software phone an layanga market mahruai tu an nile mai don ni in an in ngaya he ngai dan hi thil tak nen chuan a in person le ani kumnga chhungin company chu mobile market atang page chu ani ta zawk ani Nokia chuan mobile market a software thil ti theihna chu an ngai tha chu ai chuan company chuan hardware an rin chana harsat na lian tak an tok ta zawk ani Nokia CEO Stephen Elonan Microsoft ne na Nokia company a hlan chhawm na athasoi top ber chu hai hi ani thil engma kan ti sual lo ma se engtin mo takin kan chak lo ani ati ni